Zoremsiami, Lalrinsanga Chhunthang, Nikir thla Arkaiden zan a ni a, fur ka hnawn lai ni mah se zan dang ang lo takin khua a thiang ngawi kher mai. Van dumpawl ruih hnuaiah chuan zan lalnu chuan a eng mawi ropui tak chhuahin a tual lenna vanlai zawlah ro a rel a, a kiangah chuan arsi eng mawi tak tak te chu siamtu siam chhan ti famkimin an lo eng te ve sep sep bawk a. Kan inchung zawlah chuan dingin khua ka chuan a, thlang lama zam zampui tlang dung inkhawh champu te, kawr te, kawr tha leh tuidam khaw lo eng pe iar te, a khat mawi tawka lui kawr leh ruam bawhtu tiau chhum lo var hluk te, tuk loh ngawpui thla eng hnuaia lang hring dup te chuan lunglen a kai thovin Siamtu ropui zia a pho lang chiang kher mai. Ni e, zan in anga lungleng lo fa chuan lenlai a chan a nih loh pawhin Siamtu ropui zia a hmu thiam lo a ni ngei ang. Kan nun hmanlai chang tawh, panlai nun ngaihawm tak te, rawlai nun hlimawm tak te, Ngaihva rungthawn neih ve tan tirh te leh ngaihzawng hmasa ber te nena khawr leh zei lo taka hmangaihna lam tluang kan zawh dun lai te chu mitthla ah a rawn lang a. Kohkir leh theih chang tawh lo mah se theihnghilh rual lah a ni si lo. Lungleng tak chungin nunhlui ka dawn kir a, ka hmangaih ka hmeichhe hmangaih hmasak ber leh ka nupui mapuiin min boral san dan te Tuna ka nupui Nancy nena kan intawn dan leh kan hun hman mek te, Pathian rorel dan kan hriatthiampui phak loh zia te chu rilru ah a rawn lang uar uar a. Ka awmna inchung zawl chu chhuksanin room ah ka lut a, ka nupui Nancy leh kan fanu Thelmai tui taka muhil lai chu tih harh hlau takin an chalah dim tein ka fawp a. Pen leh ziak lo puan la chhuakin he thu hi ka ziak ta a. Ka hming chu Zothanpuia, Zothana a ni a, chhungkaw khawsak rual pawl ve pangngai tak atanga hringnun rahbi rawn chhiar chhovin kum upa lam ni tawh mah se ka nu leh pa ten min la dampui a. Kan unau hi pali niin kan upa ber hian nupui nei tawhin inhrang changin a inbeng bel tawh a. Ka farnute pahnih erawh kan pian a inkar hlat deuh avang leh finna leh thiamna beiseiin zirna run an la bel thung a. Keiin inpui nghakin ka hmangaih em em, ka nunhlui zawng zawng chiang taka min hriatsak hnu pawha hmangaih tawp lova min hmangaihtu ka nupui Nancy leh kan fanu Thelma Zothansami Zothanzami te nen inngaih takin kan khawsa ho a, mi baka nei nung ni bik lo mah ila tu dang mah kan awt ngai bik lo. Ka nupui hmasa Mapui nena kan chanchin hi han sawi hmasa ila, naupan tet atanga inthenawm leh inkawm, thian dang pawh kawm lo leh kawng engkima inthuruala inzui chawt kan ni a. Kei aia kum thuma a naupan avangin sikul khatah kal mah ila kan pawl erawh a inrual lo thung. Sikul erawh kan kal rualin kan haw rual ni tin a, a bang hnuhnung zawk zawk kan sikul sira chawnpui kung hnuaia thutna an siamah chuan kan innghak thin. Mapui hi an unnauah chuan a tlum ber a ni a, a pai lai hian a nu hi a hrisel lovin a neih a hun tawh pawhin Mapui hi a nei thei lawk lo va. Nau nei dan pangngai pawha nei lovin a zei a zei chhuah a ni nghe nghe. Chutiang teh hrepa khawvel eng rawn hmu ve a nih vang te pawh a ni ang. A naupan lai phei chuan a hrisel lovin a sepsel em em a, an kum rualpui te pawh a pha lo hle thin. Tin, a tawng hi a fiah lo thei em em bawk a, ka theihnghilh theih miah lo chu miin, Mapui, i nula tunah tunge pasal ah i nei ang? An tih te hian nui sen sen chung leh fiah lo deuhin U Totana, U Zothana a tihna a ti vat zel a, a zawttu te lahin an lawmin an zawt nawn sek thin. Naupang mai la ni mah ila ka lo lai ve hle thin. Mahse khatih hun lai khan kan rilru kha a thianghlim a ni. Kan school ah hian class ten thleng zirna awmin class seven kan zir kumin Mapui pawh class five a rawn zir ve a, dan pangaiin kan kal rualin kan haw rual kan haw rual nitin a, a hrisel loh em avangin a dam lo zeuh zeuh fo a, school a kal thei lo tum te hian hriatthiam lei thei si lovin ka khua hi a har ru veng veng thin. Break lai te pawh hian pawnah pawh infiam ve peih lovin class ah ka awm tawp a, mipa thenkhat phei chuan tuai a nih saw hmeichhia bak awm tur hre lo te min ti hial thin. Mahse pawi ka ti lo, Mapuii aia thlan zawk tur thian ka hre tlat si lo a ni. Chuvang chuan Mapuii a dam loh chuan kei pawh ka dam ngai bik lo va, a dam that hun ka nghakhlel thin a, a dam leh thuai theih nan Pathian hnenah ka dilsak fo thin. Nikhat chu kan class Kan bang hmasa ber a, kan tih thin danin Chawnpui kung hnuaiah thuin Mapui lo thlen hun chu ka lo nghak a. An class an ban vek tawh hnuah pawh Mapui hmel hmuh tur a awm si lo. Chutah ka hre chhuak thut. Mapui a dam lo, vawiin hi ni hnih sikul a thulhna a ni tawh. Ka leinat reuhin a tawrh ai tawrhsak theih ka duh a, tihsak theih erawh ka nei si lo. Ngui leh mal takin in lam panin ka haw ta hnak hnak a. Tumkhat kan sikul bang chu eng emaw sawiin kan phu hlut a, a naupan zual laia a cher thin zia te, a sam tlak kawlh lai hun te sawiin kan nui vak vak a, a ni lahin, I sual lutuk i sawi leh chuan thian atangin ka ban ang che, tiin ka ban puamah min chum taih taih a. Chutih lai chuan kan hnung lam atanga saw ruh lo kal thei, lukhum parh phei chu khum se perek a ang ngawt ang, tih ri kan hriat chuan kan hawi kan hawi phei rual thawt a. Kan class a misual awm tha duh lo pahnih, Ruala leh Piana te an lo ni a, zial an pak khu talh talh bawk a. Mapui chuan, A ho lutuk kal daih ang, tiin ka banah min kai a. Kal tuma kan inher lai chuan Ruala chuan, I bula mi kha tuai a mi, khawi maw kan lo ensak chin, a rawn ti leh kher a. Ka insum zo ta lo, ka bag a dah a, lo kal ula, Tih leh pawsi lak ka rual a, Mapuiin tap pur chunga U Zothan ti suh a rawn tih chuan engkim a tlai zo tawh. Kan insual chu a ni chawpchilh ta nghal a, pahnih leh pakhat chu a buaithlak ve deuh nain minute nga vel kan insual hnuah chuan a tlawm zawkah an tang ta a, an pahniha kawk chung chuan tikhan tuai ka nih leh nih loh chu in hre tawh em? A hrim hrimah Mapuii vawi khat mah lo chheih nawm nah tawh suang cheu in hria em? Ka tih chuan tlawm aw dui hian aw an ti zawi sup a. In lo chheih leh a nih chuan engtik lai pawhin a hma a ding turin ka inpeih tih in lo hre dawn nia ka an ti leh a. Chu thu ka sawi zawh rual chuan zak leh deuhin engtin emaw hian ka awmin ka inhria. Mapuii chu kaiin kan kalsan kan kalsan ta a. A sawi lutuk lo nan a tawi zawngin sawi ta mai ila. Mapui nen chuan a hma ang thoin kan inkawm a, kan inkawm dan thianghlimin kan rilruah chutiang lam la awm lo mah se thian thenkhatte chuan min dem fiam ve zauh zauh a, phuat leh za enah erawh kan en hran lo. Hun leh ni te chu liam ve zelin tunah chuan high school kal ve tawhin class ten hial ka zir ve tawh a, Mapui pawhin class eight a zir ve tawh a, Tleirawl tituai a put chhoh ve tan tawh avangin a duhawmin a hmel pawn mipa a cho ve deuh ar tawh a. Sikul khatah la kal dun tho mah ila, tleirawl rawl thar rilru han put chho ve takah chuan tunhma ang em em chuan inzui tawh lo mah ila kan la inkawm reng a, kan inpawhna pawh hman ang tho kha a la ni. Hemi kum hian kan school chu zonal sport ah pakhatna ni lehin a zawna tum thum kan champion na a ni a. Trophy pawh kan kawl hlen dawn ta. Hemi lawmna ni pah fawmin kan zirtirtute chuan picnic an rawn a, an rawt a. A hmun tur an sawi ho hnu chuan kan khua atanga hnai ber tut lui chu an rel thlu ta a. Zirlai naupang ho pawh kan phur hle mai. An ni a lo thlen chuan hlim takin tut lui lam chu kan pan a. A hmun kan thlen chuan a then tuiah an cheng nghal a, a thenin thla an lo la mawlh mawlh a. Thenkhat mau pum siama lo inkar tawk te awmin a then eirawng bawlin an buai char char bawk a. Kan thian za ho chu inrawt phurin vaipa den siam ang u kan ti a, a den tur tumbu khawrh tur chuan lui mawng lamah kan chhuk a, thui pawh kan kal ngai lovin kan duhkhawp chu kan hmu ta thuai a. Kan let leh lamah chuan a vui hmuam it awm deuh chu hmuin ka zul la leh a. Ka kir leh chuan ka thiante chu an lo kal liam vek tawh a, thui vak lo ka kal leh chuan hmeichhe rual khat hlau thlabar hi ṭe chul chungin ka chhak lawk atang chuan an rawn tlan thla nawk nawk a. Hmanhmawh takin an rawn tlanna lam pan chuan ka tlan nghal a, tleirawl pakhat hi thlabar taka hnung lam hawi chung hian thawh a lo tum mek a, mahse a thu leh hnawk a, a bul ka va thlen chuan tu dang ni lovi map tu dang ni lovin Mapui a lo ni a, U Zothan ka hlau lutuk tiin khur dar dar chung hian nghet takin min lo kuah thlawp a, Mapui eng thil nge, enge awmzia, enge i hlauh chu? tiin ka kuah let a. Pangpar loh kan tum a, kan chhak atang khian thil eng emaw a lo ri thla sut sut a. Tiin aw khur dar dar chuan min chhang a. A ho emai, engmah hloh tur a awm hleinem. Hei, ka awm tawh alawm tiraw i kal ang, tiin ka kuahna chu thlahin kalpui ka tum a. Awiah, tih pah chuan a thu leh hnawk a, a ke rek ding lam chu a dawm nghal a, kan ensak chuan a bilh hi a lo ni a, a lo vung deuh bar tawh a, I bilh a nih hi, khawi ka lo pawhsak ang che, tiin a ke rekah chuan manin a ke hmawrah chuan kan pawhsak a, ka thiam ang tawk chuan kan herh kual vel a, an na ti lutuk chu a mittui a tla zawih zawih a, ka khawngaih reuh kher mai. Tuamna tur mai a awm loh avangin ka t-shirt hak lai chu pawt thlerin nghet takin ka tuam sak a, Ka kuah che anga ka darah hian vuan la i kal thei angem? ka tih chuan Ka hre lo le, thei mai ang, a ti a. Pen thum pen li vel kan pen hman tihah chuan Anna tih pahin min rawn kuah leh thlawp min rawn kuah leh thlawp a. Keiin rang takin ka kut pahnihin a kawngah ka lo kuah nghal a. A hmel ka en chiah chu kan mit leh mit a intawng ta siah mai. Ni dangah pawh intawng fo tawh mah se tun ang hian vawi khat mah ka la awm ngai lo. A ṭahna avanga a mit sen deuh bui te, a heh neu sen chek te leh a na ti hmel te chu a va inhmeh in a va hmel tha chiang tak em. A mit chu la sawnin zah hmel takin hnuai lam a bia. Mapui a lo hawi leh chuan enge ka tih ka hre hman lo. Ka hmangaih che Mapui tiin a hmuiah chuan ka fawp a, ni e ka fawp ngei a ni, ka fawp nawn leh a, mahse min chhang lo. Mapui min hmangaih ve em? tiin ka zawt a, zah avanga sen ap ap chung chuan aw tiin min chhang thawp sat a, ka kuai dak a, ka fawp leh a, ani pawn min fawp let ve in kan thiam ang tawka uar leh duh thawh chuan kan infawp vawng vawng a, a vawi khatna ve ve tih takah kan ha te chu a into rih ang bawp bawp a. A hmui chu la sawnin thawchham tih hriat takin a thaw halh a, eng emaw ti lai atang khan min be tha duh lo riau a, bialnu innei a ni ang ka tia ka rilru a hah thei lutuk tih pahin ka kuahna atanga tal chhuak chuang lovin ka awmah a bei hle hle a. Mapui, bialnu ka nei lo, duh pawh ka duh lo, nangmah bak tumah ka duh lo tiin duat takin a hnungah ka chulsak heuh heuh a. U Zothan, min hmangaih tak tak em? Mapui, kan naupan lai hmangaihna awmzia kan hriat hma daih atang khan ka hmangaih tawh chein ka inhria. Chuti ve tho maw? Anih chuan rinawm leh thianghlim takin thihna in min then hma loh chu aw. Teh reng mai Mapui, thihna hmaah pawh i hmaah ka ding tlat dawn alawm. Lungchim takin ka infawp leh vung vung a, kan thiante'n rei min ti lutuk tawh ang chho ang a ti a, tichuan kan thiante awmna lam pan chuan kan inkuah bai chho ta saih saih a, chu chu Lalrinchhani Mapui nena kan hringhnuna hmangaihna bul intan dan chu a ni. Science subject laiin class 11, 12 chu Government Higher Secondary School, tuna Government Mizo Higher Secondary School ni ta ah kalin class 12 pawh tha takin ka zo a, Mapui pawhin class 10 chu first division ah a pass ve bawk a. Rinawm leh thianghlim takin kan inkawp a, kan karah engmah inthup leh zep ruk thil a awm ngai lo. Ka ring tawk a, a ni lah in min ringhlel ngai lo. Chhungte hriatpuiin la inngaizawng lo mah ila, Pathian hriatpuina leh hriatpui tlakin kan inngaizawng a ni. A fala chance kan neih te hian engmah kan sawi hmain kan lu chung ve ve a kut innghahsakin kan tawngtai hmasa phawt thin. A hriselna a that tawk loh avang leh a chhungten an la ngaihtuah avangin higher chu kan khuaah a kal chhunzawm a. Kei erawh Mizorama duhthusama zirna a that loh avangin The Oxford College of Science, TOCS, Bangalore, Karnataka-ah BSc Agri ka zir zawm thung a. Kum thum a ral leh chuan Pathian hruaina leh awmpuina a zarah tluang takin BSc pawh zovin First High-ah hial ka pass ve a. Mapui pawhin Pachhunga University College-ah Psychology lain first years a zo ve bawk a. Tunah chuan nula leh tlangval dik tak tia sawi ngam kan ni ve ta. Nula dang min ngaizawngtu leh hmel duh deuh te chu nei ve thin mah ila, Mapui lo chuan ka rilru an luah tak tak thei lo va. Ngaihzawng dang neih phei chu ka ngaihtuah ngai lo. Ka hmangaih a, ka hre chiang a, ka rilru ang tho a pu ve a ni tih ka hria a, a rilru tih natsak ka duh lo a ni. Thian inkawm pangngai anga inkawm reng ta lo chu thup sen leh thup reng thei ni hek lo. Thiante mai bakah kan chhungte beng hial a thleng ta. Mahse, naupang tet atanga an hriat chian ve ve kan nih avangin an lak atanga dodahna leh remtihpui lohna erawh kan tawk lo. Vanneih thak takin BSc Agri ka zawh atanga thlanga hnu velah chuan Agriculture Extension Officer, AEO, ah inziak tling vein kan khuaah ka thawk zui ve nghal a. Tunah chuan Kamding thlatin hlawh nei ka lo ni ve ta reng mai. Mite chuan, I nu hi a hahin a khawngaihthlak e mai, nupui neih i ngai tawh a ni, min ti fo thin a. Ni e, an sawi dik a ni. Ka farnu te lah lehkha zirin phaiah an awm bo daih bawk an awm bo daih bawk si a. Mahse, Mapuii bia zawh hun kan nghah avanga la nei rih lo mai ka ni tih erawh kan sawi lang lem lo. Kum hnih a liam leh chuan Mapuii pawhin BA chu tha takin a zo ve ta a. Chhungte lak atangin engmah harsatna awm lo mah se dan anga palai te tir vein a hun leh ni te kan ruat fel a. A kum leh February ni 14 Valentine's Day ah chuan biakin hawngin Pathian leh Kohhran hmaah a nuamah pawh a hrehawmah pawh tia kut insuiin pumkhatah kan insiam ve ta a. Chhungkaw hlim tak ni chhovin Mapuii lo awm ve chinah phei chuan ka hlim zual a, ka tete atanga ka thian kawm ngaih ber leh ka hmangaih awm chhun bulah chuan tu dang, eng dang ka ngai chuang lo. Ka farnu te nen lah unau piang hmun ang maiin an inpawhin an inkawm ngaih a, an lehkha zir phai atanga an rawn haw te hian kei engmah min hawn loh tum pawhin Mapuii chu thil tha deuh deuh an hawnsak bik ziah a. A chang phei chuan kei a pasal ngei pawh hian ka thik lek lek thin. Min hre ngai lo phei chuan unau vek emaw kan nih tiin in unau hi in va inkawm ngei em em ve, in hlim thei si a, a nuam ngawt ang min ti thin. A bikin ka nu nen hian an inkawm ngeih zual a, Psychology subject a bachelor degree nei tih takah mi mizia hi a man thiamin a man chak a, Ka nu hi a duat thiamin ka nu lahin a fanu te ai mahin a duatin a ngaihsak a. A dam loh nawmsam loh nikhua te hian i pasal chu mipa a ni a, a enkawl thiam lovang che tiin kan room ah a rawn riahpui chawt thin. Tum khat chu ka ti tau der a, Mapui chiah hi in hmangaih a nih hi, nei rawh u kei chu ka chhuak daih mai ang tiin room ah ka chho daih a. Mahse ka beisei angin tumah Mapuii pawh min thlem turin an rawn chho lo. Thinrim takin inhnuaiah ka chhuk leh a, an nufa ho chuan an lo nui deuh tat tat hlawm a. Ka nu chuan, I duh leh chhuak daih rawh, Mapuii a ruak tawh chuang lo, a lo ti a. Khami tuma ka hlim zia kha aw, Mapuii chu kuahin tak tak a mi ka ti a, a lu a lo bu nghat a. Ka nu leh ka farnu te chuan, I chhuak thei tawh e, mang tha aw, min lo ti elkhum sap sep a, ka va han ngei hlawm tak. Kan inneih atanga kum khat a liam leh chuan fanu duhawm tak Pathianin min pe a, a puin a hmingah Thelma Zothansami a sa a, ka hlimna chuan van a tawng tak meuh meuh a ni. Mahse, Thelma i pian hnu deuh lawk atang chuan Mapuii chuan a lunat thu a sawi zeuh zeuh thin a, I nau naupawm vang a ni ang, tiin damdawi te ei tirin a dam ve leh mai a, harsatna em em erawh kan tawk lem lo. Thelmai pawhin tunah chuan kum thum tling ve tawhin a duh duhna ah a kal ve thei tawh a, fiah lo taka a tawng thin te leh a nui hmel mawi tak te chuan min va tihlimin ka va thlir ning lo thin tak em. Ka farnu te pawhin tha takin B-com an zo ve tawh a, tunah chuan kan khawsak pawh zia a zia awm ve ta. Dawr lian tak tak pahnih, sport goods leh hardware dawr neiin ka farnu ten an nghak a, tin, Motor lian pathum nei bawkin chu chu ka pa in a enkawl thung a, kei nitin office kalin ka nu leh Mapuii te nufa in in an nghak thin. Chutia chhungkua hlim taka kan awm lai leh kei pawhin hmalam hun thui tak dawna duhthusam te tipuitling tura ke ka pen lai chuan Mapuii awm dan erawhin ka ngaih a ti tha chiah lo. A luna a sawi zingin a hmaa harh vang leh hlim thei tak ni thin kha a nun a zuaiin a dawl dang telh telh a, a thil ei a tui lovin kan hmuhah erawh hlim hmel put a tum hram hram thin. A hriatna te hi a tha lo sawtin a haihawt em em a, a sawi ngai leh min zawh ngai te hi vawi thum vawi li te sawiin min zawt nawn thin. Kan inentir lahin a that lohna em em hmuh tur a awm bawk si lo. Hmunpui lama kal kan rawt lahin Ka tha ve leh mai ang tiin a duh lo tlat bawk si. Nikhat chu office a ka awm laiin ka nuin hmanhmawh leh mang ang taka min rawn biain haw thuai turin min rawn hrilh a. Ngaihṭha lo taka hawiin in ka va thlen chuan Mapuii chu nikhua hre lovin a lo tlu reng mai a. Hmanhmawh takin hospital lam ka pan kan pan nghal a, an nen Aizawl lamah min refer a, chawhnu herah chuan ambulance in Aizawl kan pan a, kawng lakah pawh chuan a harh miah lo va, biak lah a hre hek lo. Khatih hun laia ka rilru hahzia mawlh kha ka khatih hun laia ka rilru hahzia mawlh kha aw. Thil mai lah engmah hrethiam lovin a ni mal chungah thuin a nui har har reng a, a nu dinhmun leh awm dan kha hrethiam ve se hlim tak chuan a nui bik awm si lo va. Tluang taka Aizawl thlengin Civil Hospital ah kan lut nghal a, Mapui erawh a la harh thei chuang lo. A tuk zinga Doctor Uat rawn fangin ti tura a tih angin a thisen test tur te lahin CT scan, X-ray leh endoscopy te kan han ti a, doctor in a result a en chuan a room a lut turin min ko va, A pasal i ni tiraw? min tih chuan Aw ni e tiin ka chhang a, a result hi a tha lo riau a, hlauhthawn tur phei chu a awm lo nain biopsy ti turin ka duh cheu a ni. Chu thu ka hriat chuan hlauhthawnna in ka khat a, ka zam a ni. Tichuan biopsy te chu kan han ti leh a, Hospital ah ni thum kan awmna a ni ta. Mapuii pawh rawn harh chhuak ve tawhin biak te pawh a hre thei tawh a, mahse a la tawng peih lovin a la chau hle a. Chumi ni chawhnu lam chuan doctor chuan min ko leh a, ka va luh a, thu tura min tih chuan Mapuii chu thluak cancer a nih thu leh stage four enkawl damngaihna awm tawh lo, zawi zawia a thih hun nghah bak tih theih a awm tawh lo thu leh A nunna in a tawi phah a hlauhawm avanga hrilh kher lo a that zawk thu te min hrilh ta a. Ka rilru a hah in a va na tak em. Ka rilru ah thil mai ka nu leh pa, Mapui nu leh pa te an lo lang a, hrilh ka va huphurh tak em. A bikin ka nu phei chu ka hrilh ngam hlawl lo a ni. Kar khat zen zawn damdawiin a kan awm leh hnu chuan Mapui pawh ziaawm deuh tawhin in lama in enkawl turin kan chhuak ta a. Tun hmaa inchhung hlim leh nuam tak ni thin kha tuma'n hlim hmel reng kan phu thei tawh lovin kan ngui ruai a. Mapui chu hmangaih leh duat takin kan enkawl a, mahse, engtikah nge mual min liam san ang tih chu kan rilrua zawn a awm, kan chhan ngam si lo a ni. A natna kan hriat chhuah atangin thlali lai a liam tawh a, a changin that lam a pan deuh a, a changin a hniam leh a, zan khat chu a kut vel ka hmehsak lai chuan rawn mengin a rilṭam thu a sawi a, balhla leh thingfang hma chu fianteli vel ka eitir a, a ei zawh chuan Khawnge thil mai tiin min zawt a, a niin a puak ngut thu sawiin ka zu hruai dawn ami ka tih chuan a lu a bu nghat a, thil mai muhil lai chu a bulah chuan ka mut a, a kut chiar ṭhiak tawh a duat taka kuah chung chuan min ko leh a. A hmui bulah ka beng ka zu dawh a, U Zothan ka kal a hun ta, khi van angil te pawh min hruai turin an lo kal tawh. Thil mai hi lo enkawl tha hle la, tin i hmangaih leh nang leh thil mai hmangaihtu nupui fel tak i rawn nei leh dawn nia aw. Chu thu a sawi zawh chuan a mit a chhing riai riai a, hahdam leh hlim hmel hahdam leh hlim hmel pu sang chungin a nunna a thlah ta. Aw kha zan Aw kha zan hreawm, zan rapthlak, khawvela ka thian tha ber, ka ngaihzawng hmasa ber, ka hmangaih hmasa ber leh awmchhun, ka nupui duh takin mual min liamsan zan kha ka theihnghilh tawh lovang. Mapui, thihna hmaah em chuan chhan tur chein ka ding zo lo a ni. Min ngaidam ang che aw. Aw, thil mai mawlh hi a ni mittui ti tla tamtu chu. A nu ruang awm zah, a nu ruang awm zanah te chuan a ni hnenah, A ni, ngati nge mi an va tam ve? Ngati nge ang zai reng a? Ngati nge a nu saw sawtah sawn a mut reng? A nu bulah ka mu ve duh, tiin engmah a hrethiam lo mai ni lovin a nu tel lova a hma hun thim tur zia leh a beihvai tur zia te, he khawvelah hian a nu tia ko tur a neih ngai dawn tawh lo a ni tih te chu a hre phak ve der si lo a. A chang leh fia lo deuhin a nu chu lei hnuaiah an phum daih tawh, a pi in vanramah a awm a ti te a ti a, a chang leh a pa khawiah nge a nu tiin min zawt a, chhan a va har thin tak em. Chu ber aia ngaihthlak hrehawm ka tih thin chu zan reia a harh, a nu, a nu tia a tap thin chu a ni. Inhnem tur bik awm chuang lovin mittui tla zawih zawih chungin kan inawi mu leh thin a ni. Awle, inzavaiin muttui vek ule, naktuk zanah kan chhunzawm leh dawn nia aw, khawngaihin like, share, subscribe, comment te kha. Min han tihsak ve leh hram hram tur khan ka nen ngen leh a ni e.